le vo in Sunday special atan thon thungai nom tak ngai thang o ma zo le tha in phuba alak dan ngai nom tak mai chu ziak tu nu nu i tlang theng thanuam zet maya hian kalo oma kalna tur lambik po shelo chuan ka malama chuan ka kal zela chutia ka kal zel ta ka chuan kham oi zet mai hi ka va po ta hlol mai kham hnuai lam kan hoi tha chu alo sang em mai le nga la ka hnung lama thom ri ka ria ta wang chuan rang zet chuan ka han hoi let ngal thua ya chuta ka thil mu chuan min varap te lul em ka thian thaber ma zuali chu thisenin na bual khat veka chu ba ka amit mu te chu alo por chuak nuai mai boka a mai la chu akke huam mai bok si chutia ka en reng lai chuan kalampan chuan aron bai phei au le ta ngala alaron then phei thu le ngal bok nen hlau lua ta wangin ka khur hlum lo chau to ani ka kianga ron thlen don tre pa chuan thlan tla hluam chung chuan kamu mangrama tang chuan ka har chuak ta jok maya he kamu mang hi ma zuali chin riat lawa abawa tangin voi enge mozat kamang to a angai na ka shelo tak zetani atira chuan mangchian ran mai ani chu karinga ma se chutia zantin mai kamu manga ka mu fo ta ka chuan eng thilemo tak chu ani karing het ta hle ani ka jing thau chu ka har wang lo tak zet ka chawin ka mit athip ema kalu chu ana hle bok awahan se omte lul he mangchia hi kiang to se ka ti tak zet ani tuk tina kei tho ngai reng rengot mai hetiang te chuan engtin nge pasal inei thayang tuk tina kei tho ingai reng chuan I pasala chung ten an du lo ngal mayang che tho ma hi tum ve thin te nula ve uai to kei tho la ngai reng mai angai nai om lo lutuk ti in chokhor pa chuan kanu chu a ang le ta buan maya kei chuan kanu lungai ma ta che pasal ka nei don hlei nem heta ikianga hian ka tar kun thlengin kaum don alom tia kanu ko nga kwa pa chuan kanui ton zui ngal zata kanu ngai dan chu ani lo le mai mayang chu o thil dang soile atum mek lai chuan ka u le ka pa an local ve chia thu dang kan soi ta zo ka ti chuan ka himri ti in ka phun zui sapa tuk chuan kan ei kham chuan na a kal tur chuan ka in siam mola kanu hian thom hno dor anaya chu ni tin ka nga pui ve thin kei chuan ashana na han tho em kala nei lawa ka u le ka pa ve thung ero chuan company pakhata na an thok ve thung tlai lam ei rong bol angai awang chuan kanu chuan voin tlai chu nang ei rong lova bol mai ta che ati awang chuan dora tang chuan ka ho ma a in ka thlen chuan ka in silfai sok soka chu mi zo a chau kalama chuan ei rong bol turin ka pheya ei rong ka bol pa chuan ke minga hla ka hring nun dei ri hi ti hla chu play in ka zai pui langa chutia thil dang em ngai tua lem lawa kaum lai chuan thok le khata hlona chuan min ron man thut mai mi tu emo mu thei si lo hian min uap ni ber hian ka ria eng thil nge ti mu thei lo mai la min uap tu an om ti hriat na ero ka nei tlat si mi huai sen zok kani lo bok nen hlona chuan ka tiril hi afan ngal zar mayani ka thil chuan laklo lai chu han kalsan mai chi la ani bok si lo awa han beidon thak tak ngai te lul ti chuan engma hlo tura om lo ingai tu na mai ani kha ti in keima le keima chu ka in be mol mai ma se tangkai na ero chu anei tamlem lo khop mai ka thil chuan lai a min ve le chuan chauka atanga chua mai ka tum chu oi lalpa ka thil mu chu ka du lo chiang lutuk kamu manga ka mu thin ang che in ka thian nu ma zuali chu kan sitting room a chuan dingin min lo en kur mai ani chu kawahan rap tak a mela chuan kamu manga ka mu tel ngai lo thin rim na
lungai na le nat na te ka mutel tlat ma se eng po chu ni se min rap em thawani rei po ka en ngam lo ka mit ka ching top chuta ma zuali chuan ka ming ngei mai hian a kim bin puiro ati ni mai hian ka ria ka hlau em awang chuan ka mit chu kala ching tlat thung ma zuali nen hian kan te atanga in kom thin kan ni a kan in nga in eng thil po ti do nila kan pani in arualin engkim ti dun vek kan tum thin kan thom no vel po ni se ain ang che in kan lei thin ka hre sual ani lo chuan kan thom no le kan thil nei tam zo khi chu ain an vek ka ring hial ani in then om mai kan ni thina ma se Paul som pakhat kan zirkum hian apa na awangin kan ko then om maya an in son nu po hian hun ol kan na ya piangin kan la in len po reng thin kan in len po thai lo lai po in phone mangin kan in bereng thina in bereng thin ma ila school te kan kalta ka wang chuan school kal nen le khazir ngai bok nen achang chuan phone khoina hun kan nei tam lo ma wang chuan kan in bekhat le thin ma se ka hun ol na ya piang chuan ka va benge nge thin thung hun le ni ya liama Paul som pani chu thataka pass ve in college khata BA kan zir dun le thei don ta college khata kan kal don ti kan riat ni ya kan hlim dun zia kha o ti chuan BA kan zir zo chuan ani chuan school pakhata zir tir tu na athoka ke ero chuan tu thlengin na kala nei lo thung ma zuali chan chin ka hriat nu nun per chu chin hriat lawa a om thu anita ani chuti chuan kamu manglama zantin ka mule ta kha ani maya tuna kama a thisen ne na in chia pia nuai maya ka mu hi ma zuali tak tak ani thayang emle ka ngai tu ana chu aboi tak zetani ma zuali chu kalampana aron phei mek chu ka mu phe ruaya ma se ka har chuale meu chuan ka khuma mu in ka chung ten min lo kil bial thap ti chu ka mu le riat ma sak ber anita ani chutia ka har le chu khonge ma zuali kha ka ti chuak nga la kanu mela makti na chu ka hai mol lo eng thil nge mo isoi le boite sitting room a ni khoshelovin ilo oma kanu chuan ati a ke chuan ni chin lok khan sitting room a khan a om reng kha in mulo vem ni ka ti chuan i musual mai mai ani nge yang i khosik la asang em mai bok si ka u chuan aron ti ve ngal thuaya nilo u ma zuali kha ka mu chiang alom ka ti chuan i chau wang mai mai ani nge yang muhil le ro ka pa chuan aron ti ve le a nu ka ti tham triak ringot boite chol ha dam imamo ani kha kanu chuan ati a ka chung te hian ka thu soi hi an oi don lo ti ka hriat awangin engma soizom to lo chuan ka mai mit ching le taringota ma zuali chunga hian thil thalo a thleng nge yani ti chu ka ring thiam ta ka ma a hian ron in lar le ta se engtin nge kalo ma chon ta kang le zanria po kil talem lo chuan kamuzui daya zanlai dar som pani arito mai thei ti chuan tui taka kamu chu ka har le ta hlol mai ka zun achu ma wang chuan pei lo zet chuan bathroom lam chu kapana ka chua le chuan ka room light chu aron pheta zuai mai ka khum lam ka va en chu ka khuma chuan mi tu emo min nung chon jong hian a thutlat thian ka ria a lai ta phet rual chuan abo le thut thin chu thil ka mu chuan ka khur le ta der mai muang chang chuan ka khum lam chu ka pan phei chata ka hlau ma wang chuan ka thlan tui fim chuan min bual hu le zui to ma se hlau hle ma ila ma zualin ni nge ya ka hriata wangin biak nge chu ka tum tlata chumi awang chuan ka in ti huai sen lui ve sam mani ka khum ka thleng trep ti chuan kalam chu aron hoi thuta ka vahan tre chuak chiang tak ataksa in her si lo hian a ngonga tanga chunglam zong chu
kalama chuan aron in herta ani chu ka tre rin te reng nen ka chung ten an hrelo nge moni tuma an ron lang mi lo thok le khata lai chu ron eng pupin ma zualinen chuan kanin ma chon le ta reng mai le in ti huai lui sham shamin ma zual soidu inei ani chuan hetianga min ti thailo hian thatakin soi mai ta che min ti hlau te ania katia ma zuali chu thi sen hian abual khat zu ya ma se chutia ka soi hnu chuan thok le khata a mel chu ron in thlak danglam thutin adam lai mel ang chia chu ron pu in keipo ka hlau na te chu chem kian ang hok mai hian thok le khata akiang ngal hoka a mela chuan thin rim na te lungai na te chu a in lar chhok reng boka chuta muang chang chuan kavapan hnai ve zela akianga chuan thu in ma zual enge ichunga hian thleng le ti in soimasak ber tur ka shelo chu karil ru a lo lang ma saber chu ka soi chuak ta topa min chang don to lo emo ka ti hnu chuan ron tho chuak khokin a kim kei hi tha kani aron ti chuak lol mai mak ti zet chuan ka en reng ringota I mo a kim kabial pa in min thatani kei hi rong taka tha kani ti in atap chuak ta hom mai ti ngai na ka shelo tak zet trong kama han nem dan tur vak ka hriat lo awang chuan han ko mai chu katuma ma se ani chu ka khoi thei mi lo a mel ka en chuan ka leina tak zeta ka thin lung hi alo na ve ngoi ringot mai ani chutia rei tok fang atra hnu chuan thil engkim ka hrilang che chuan ka chunga rong taka thil ti tu hi shemna min pek sak ang che o ati tham tria ka kei chuan o pui theina che ka nei ani phot chuan engkim ka ti sak vekang che ka ti sapa achunga thil thlen dan chu hetiang hian asoita ani kabial pa chu remsanga ani a ani nen chuan tharuk don chu kanin zui ve to ka hmangai ema ani po in min hmangai ve tak zet ni hian ka hre thin ka hmangai ema wangin ka tak sathiang limna po ka hlana kong sual kan dai laklo ti mayang hun rem chang kan nei apiang chuan kan che sual ta zia ti chuan thani liam ta khan karaya ni ti chu ka hreta a kapum chunga chuan ka hmangai ber ne na kan no te tur a om ti ka hriat na chuan min ti hlim tak zet ani ka hlim na chuan van atong phahial hian ka ring ani ma se mo ani nen chuan kan ngei tu na chu alo in ang lo tak zet karai thu ka hril ni chuan mo karin lo le be sei lo dewin ani chu athin rim ta em maya no te chu ti tlaturin min ti ta ani chu thu ka thu hria ta wang chuan mo katliak hnop ni berin ka in hria ani chuan nupui nei ala du lo thu min hrila chuan no te phei chu nei ala du lo thu a soi zom ngal zat bok no te chu katitla lo ani chuan kanin kar ti to pa min vo zui ngal boka ti chuan kapum chu ka khoya kanau te kati palani hetiang thuthin thong tak hi ihriat ka phal lo asin ipa hi ahlim karinga ma se karin na chu engma lo mai alo ni ta si ma se mo kanote kei hian ka thei top ka chuanga ipa tel lo po hian kan hlim thei mang ti in ka phun sapa remsang chu ka thutluk na chu phonin ka hrila hlim takin inun imang don nia note hi katitla thei lo ani chuan nang ang pa hi amamo hek lo itel lo po in kan om thei mang ti in ti chuan zana chuan min lo teksin min ngai dam ro in mu ila chhun lama ka thu soya wang khan poi ka ti in min thong lutuka rel ru han siam mai dan tur ka hriat lo awang khan tiang khan ka soi ta mai ani kha itel lo chuan ka om thei lawang in mu ila kan om zel dan tur kan soi dun don nia karon lamang che o naktu ka chuan aron ti le loya chu thu ka hriat awang chuan ka hlim tak zet
chun lama karil runat na ve zong zong te kha khoya nge an omzo tak po ka shelo ka hmangai zia hi ria in aril ru athak ani karinga dar thalang ma a chuan kadinga kapum chu ka khoya boite apa chuan aril ru athak ania alom om tiro apa nen kan pathumin lim takin kan cheng hawanga anuam ngotang kati sep sepa kapum chu ka ena akhat tok chuan ka chul le thin ka hlim ma wang chuan tu ma lom lawin kanui le ver thin ole kalau nga kang che kamut achuak mai muto mayang o kati a ole mutuile aron ti a atu ka chuan asoi ang nge chuan min lo lama kan veng chung lam tlang theng thanuam zet ama poa kan in hua kan lo len dun fo thin na mun lam chu min pan puya a mun kan thlen chuan tinge ka thu soi hi izom du mi lo mai le aron ti chuaka hriat thiam lo mel zet hian ka en top ni asoi om zia hi ka hrelo tak zetani hrelo angin om su aron ti chang le faka kei chuan eng thil nge isoi om zia ka hrelo tak zetani ka ti a dot no te kha ti tla turin ka ti chea ma se ka thu soi enga ma ingai lo ani kha aron ti vin shoka ka phu chiang nge mai a o ka vin hian voi khat ma min la bengai lawa chutia atile tamai chu hlo mel zet hian ka en reng taringot kamit meng chu a hre thiam ani nge yang o kanem deuh zawk hian no te kha ka du lo khonga in ti taro chuan bul kan tran thale don nia atile a min ngai dam ro no te poi soi lo hian kan pahni thil ti sual hi ator ve ka phal lo lungai su tu ma in no te hi ifa ani ti an hrengai lawang ka ti ve ta piap mai ka chana awang chuan athin rim ti hriat zet hian ka ring thei lo che no te kha ititla don lo ani chuan inun na hian ator anga yang ka fa ipai ani ti hi kanu le pa in an ria ani chuan nupuya kanai nge che angai don si a nupui na ya chung kodin kala du lo hetianga free dewa nun man hi kadu ani khongain mi panun rong tak anga ka che thi min phal sak lo ram ro ti in min chang le a karil ru anat mawang chuan kamit tui chu aluang ngia ya engma soito lova kalsan mai katum chu kasama min phi let nokin kamaya chuan min bengin kalau in rin lo awang chuan katlu ngal thop mai engkim hi I chau chu ani ti hi thei ngil ngai su chuan min ngai damang che ka beng bula chuan ati a engtik lain nge lung alo lak man ka hrelo alung ken chuan kalu a chuan min chuta chor maya ka thei top chuan kalau in veng ve ma se ka hne ngang lawani ti chuan ka taksa chu khama apeita ani ti in ain nit le ta fap maya chu ka thu hriat awang chuan kamit tui chu kadang seng lo ani ber mai khongain min pui ro o atile sapa ole kapuyang che ma se engtin nge kapui thayang che kati tham triaka ani chuan kan ina kalla kanu le pa hne na kachunga thil thleng engkim hi hrilla karuang po khama chuan ala om chu kanu te ilo hril don nia atile a ani le tinge irai thu hi remsang chuan midang hriat a hlo ma ti in ka zot le a apa hi veng chung hruai tu ani ba ka kaushan upa ani a karaya ni ti an hria ani chuan in nei turin min ti dona wang ani ti chuan thudik engkim alo lan chua theinan min pui zelang che o ka kalsan ri photang che khwa awar don ati a ti chuan karu matang chuan min chua san kati don nge karum kongka tang chuan a chuak po in ka hrelo azam ral zok di mai hian ka hria muhil to lem lo chuan badroom a chuan lutin ka in buala ka in bual zo chuan kanu po aron tho ve ngal maya
ka thom hno in thlak na tur chu ka be ka khungin tuk thuan po ei lem lo chuan kanu kianga nu ma zuali teina ka kaldon nak tuk le karon ho ang ka ti a in chu ka chua san ta nga la ka scooty chuan ka kala ma zuali te in ka thlen chuan tuk thuan an lo ei mek hi alo ni a numoin min mu chu mak ati mel tak zet ehe kimi chu enge ni ta iwa ma ve ati chul maya numoi thil poimo lutuk hril tur cheu ka nei chaw kha han ei kham ula kan soi ho don nia ti in thudanga pe hel lem talo chuan ka ti a anni po chu ka thu soi wang ni mo mak ti mel zet thian min en hau ringota ti chuan tuk thuan anei kham hnu chuan ma zuali thu min hril zong te chu ka hril ta veka chu mi thu kan soi zo chu numoi chu aron trap chuak ta hom mai an fanunei chhun thi dan chu aril runa thlak em bokatin ni pasia ma po mi pa ma ni se amit tui chu adang zo mol lawani keipo kabang bik lo numoi nen chuan in ku arial chuan kan trap dun zoi maya rei tok fang chu tianga kan om hnu chuan police station lama kalin report an ziak lut ta ani ti chuan police tenen chuan ma zuali min hril na hmun panin ma zuali ruang chu an hloma ataksa chu a chiat na sat to em awang chuan mu tlak mu malpo a om to lo avaril runat thlak te lul em numoi nen chuan kan mit tui chu kan dang seng mol lawani remsang apo police ten manin police station lama thu zo fia turin an hruaya a hmel chu zan tam tak but mu tua to lo hmel apu a chau hmel em bok remsang chu hando vak po ngai lo chuan ma zuali laka athil ti te chu police te ma a chuan apuang chuak ta ani ma zuali chuan ni tin zan tin ti buain thudik puang chuak tura ati thu po chu a soitel boka keipo ma zuali te ina ni thum vel ka om hnu chuan kan venga ka ho vele ta ani ti chuan zana chuan kamu manga chuan ma zuali ka mule a lim taka min nui varin kalon tak zetani tuna chuan thlamuang takin ka chol ve theita ati a han tong ve mai chu katuma ka thai mia lo ti chuan min nui sen chung chuan borua ka chuan azam ralta ani ole tikhan alo top le ta a kan thon thu chiarte min lo ngei hlut saka min lo ngei thlak sak thin tu zong ta chunga thin lung takin lom thu karon soinon le a ti chuan he channel hi ila subscribe lawani chuan khongai taka min lo subscribe saka like le comment te min pek saka a link share dar ko nga te thei to pa tran min lo lak pui turin in khongai na sang ber karon dile kalome